Competition, I only choose you. Ziaktu, Casey. Khuvar nu chuan buipuya kapua a eirung kabul jana a filan damdo in lama va beluk sa a soi ang tak takin dar sari vela chuan an ron thlenga kan ina ron pheima salvin damdo in an pan nga la a filabula kalokal ve in thlashung ru se takati chuan buipuya khala musia min en ring pa a ti chuan kalu ka bunga ta noksak min ti ka hlawani buipui alo tal wang chuan oimu thale in balcony lam chu kapana in pui ka valu le chuan a fela alo la ding ring makti fe a ala kal lo chan ka zo chuan local veru beka buipui mamu tur vel khakeng la ti in a soi zung zunga motor chuan casualty lam chu kan pana kung tuan chuan min nge niang ti tur khopin min belawa min en heklo ke in thiam lo chu hole mai ka du a ka thil lau thong lu tuk wang ve khe alum ti in karil ru chuan kaphun nuwa no a damdo in kan thlen chuan valut turin le puna kalo tur thu ka shila lu atum zeta alo let le a local ru ti in min kai lu ta avun na anabuk si a kachunga thinrim na ani muni le ka ti raw rawa room chung kan lu chu pazue chu alo har thakop to a karin ang em kha chuan na lawa ka thoving huai nu sai chuan boipuya chu alo lawa ta pazue nen chuan kan in bemol mula lo dai turten min ti a nu sai chuan boipuya kum khatin chu in lom do nim a ti chuan kalo ngoi renga lom lo ma ila pui ka ti lo ka ti zoi sepa pazue adam chiang lo bok nin ka phur te chiam lo wani ka in thlashung buk a filan lom kan tum deu a ti chuan e lom nge ro ke ni po kan ron chho ru pang nu sain boipuya chhai pa chuan a ti a chu ei hun om ang vela chuan nu sain chodu atuma a filan kan lo lama yang ati wangin kan pani chuan kan vado sak do na a filan boipui khanu te te petu em ati chuan in thiam lo deuin kala pek lo thu ka shela arila tam do na ni chu ate ringota ka ngoi ring chu ta min lo put na in ka ti pal o ati chuan mak ka ti deu engwang chuan mu ka ti chuan zinga khan ka hlau thong lu tuka ngai to na film ka mang theilo a ti se pa nui sen senin ka lo bu seu soi tur dang ka shelo nu sai le pazue te chu do tur chu pakhat ve ve in kan keng pheisaka kan let lam chu mi an lo tam deuh nen a fela din na lama ka phei tur chu ket di lo khai chunga local nen chuan kanin su a thil tui chuan ka kuta le ka om vela min ron bun ro ya tui so hlimaniang asa ka telu tuk chu ka thil ken lai chu ka thlau tu pa ka kut chu ka thing vak vaka ka mit tu etling vek a fela chu alo phei vata ka bulami pa chu kungi ve in om lo ve ti in a shok shepa pakhat pa chu angoi ring thung damdoi vel chu min hnoi saka khua alum lu tuk to lova azia lamani boipuya nu te nek thiam lamani si a kaban na lai kha asabuk si a she om takani a nu te ne chathei lo chu atle lo chhohle a nu sai nin kan in oi chok renga a to pa chuan amu hil ve thei tan hlawa tlaidar thum le ti ani to a engma kan la ei lo boipui atle lo si a ril jampo ka she to lo nu sain va ho phut ru du le zanain lo ka le zok tu nya a ti chuan a felanin kan ho tha a erung ka bolsa awangin chome chu chuang lumin kan eya ka ban le ka ombor vel chu alo sa le thina a she om du khop mai thlengvel ka sil thei lo wangin a felana silveka ka dan chu a buai thlak lam deuh chu ani tuivoda ka te la in omzia a ombuk si lova ka khwate chu atisika doktorin damdoi noi tur min chu a ka noi po chuan azia thei lova thut pha ka mu hil kha daret vela chia ka hara boipueli apa an lo in oi char chara damduina khana kalta imli ti a fela zo tuma ka phei chu boipuyan min lo ban vata nute azong ngal ruai boipuyan nute ka pek lai chuan ka in se ru nge ka asalu tukhian omdan min ti shelo a fela ka zo chuan a kal lo thu in min changa zan kan mut lai chuan ka ban vel salu tuk wang chuan ka har hlula tuivo ta tin ka wachia thul ka in za pa a re thei buk si lo a chunga asa si a ka mit tuet ling vek theia ka cha bel ve shim shim po aniang ka in ni trik le shai wang chu ni mo a fela chu alo thau wata
ka ban vel chu azap char char ra a re thei lok si lo in hnuai ka phun aloe vera chu avala a min hnoi sak chuan a zia ta dewa kar ni vel nu sai te an nu chuan an lo chuaka kan ina an la thunga kan khwa po a har to lo ka ban veli ro aladam chiang lawa avun vel chu a in khoka avar rawa nu sai chuan adam don to wangani kha atimaya boi puya birthday pu voina ni to a ani tele apu te hau pu an lo chho wangwanga in chu kan chei loi loi ya photobooth vel siam ve kan du box si a filan sombik nei lovin adu du tan kal thei kan ti du na mi ati chuan I thu thu kalauti a kan boi tlang khop mai ber burapun abial nu thar chu alo shwaya sate ve lampang hi ani a sang koi ai chuan aril rupu a tha alum min be bor bora ma se min u thunga rem tamile emily ten balloon chu an lo ham puara balloon hi ham ka laule peklata indem theipo kan ni lo lauve chi shim shim hi kan oma apute samu ate ero zan lama an lo kal don thunga boi pue chu thilpe ka dong na sa a chen phei chu countera walam ngai te a oma sum fai pun an lo penuka a fila chante hauli ama lo she tu te zong zong chuan an lo pe anyang ti thei khopin adong tama thalak na kan siam zo chuan jing cho kan e ve man chi a filan cho e lai chuan phone ko la dunga lo la luk ti ati wang chuan phone omna lam chu ka pana number lung ti shilpa chuan kala hello ka ti ma chuan buya methiwa gift tur kha kalo thon mai o ka number ka thlaka I indu ve book siamu biak ma sak ze linga ya ati chuan a o atangin tungi ani ti ka she theilawa a kau dan te la chu tungi ni ka ti chuan tungi ni zo ka ibul na ya afela chuan han pete ka bedu alo ti hlak rewa ka wangi mai tak afela na lam chu ka pan phei mok moka miuta ka da te nu a chu e do kan bula a phone chu the tha in ibial nu ka ti a sha thiam lo mel fe in min en phone chu a ena number lunga ni boxi a da da ya ibengam na nge beta che phone chale ro ka wakhamange ti pa in tui khoi na lama chuan thleng chu ka da a boi pui an pui na lama chuan ka phei da ya puitling ven thon turan lo boka sumsuwe te bula chuan ka du ka soingam nu sai te an kham to wangin puitling hauli aka zen te hau chu pona an oma chu ti ni lo se ka tingam bik te ulo gebi ati po chuan ka hoi pe lo ama zunga naute ti thin kha abial nu ina ron kol ka man chwa tak wang ma ya ka lung hi a oi thlot lo ti ila ka soi swal lawang min nei lo mai turania min du lo te chuan ti in ka in se ru na sangak mai min ron zui ze la ka ding du lo boi puya omna ka thlen chuan boi puyan min lo ban wat ka pom wata nu sain in e kham to mi ati chuan ka buzewa nu te ka pek lai te chuan min en char chara abial nu nei thu chu ka soi vek to nim moni boi puya ke alo khoi saka ati chele thin chu ka ning lu tuka ingi ti jeringa va beta che ka tivil lura ka in sum zo lo ani nu sain enge ni afil inu pui ti lung oi lo mi ati ti lung oi lo po ka shelo ati chuan tungi biak tur chu nu sai chuan ati chata ka shebik lo ni china khan phone la number lang ani sia ati chuan ka thawa in chung lama ka lu dai nu sain ingtin nge moi ti thin le azai dam te ring nen ati chu ka she phareng a filan ka hnunga min lo sui ring aniang zo man sang ati chuan ding da tin eng ka ti chuan engi omzia hi ati chuan ka zo tur tak zok che ni chu ti a chang le tin inge ka soyanga engma ka shat lo hi she lo lui der ve lo mai te soila boi pu nen hang kan chuak ma yang ka ti chuan iwa han ha thak tak em ti ina phone chu a phora ka kal dai thum in chung ka va thlen chuan an lo ti fel sap sapa boi puyan sumsuya mu chuan alo ban vata ala rak vak zui aming phwa tu pa hi chu a hre ve chiang alum sumsuya na lo pum vata ki thleng sil tur chuan chaukalam ka pan thunga emilin engi omzia ka beng bula lo ti chuan abial nu na lo phona ka ti chuan inga alo ti faka ka enzuka ala oi lo mel em mai le ngal ramman pui ka ti chuan
ka oi alo ti fat kan in she chiang thokhat viau alum te atangin in kom lo ma ila te atanga in kom te po hi len nu chuan in mel mak dai te po hi an om thei puitin nu in kom le cha te hi a thena chuan an kum kho a thian kum nge po ani thei tho te atanga in kom to po a in sha chian lo thei lu tuk bok berpura bial nu zwal boi chu chume tur arsa an lo chantir mo maya zwal boi chuan a thei phian keini kan nep nin sa reng ka chan hian ke chu a eilam hi ka har sat le dai zela purun vel ka hertir lai chuan a fela hian local lokte a ti a kala thin rim tlat ka kal du mai lova Emily kha athil ti lai khalo ti sak lokte Emily alo tlana abula chuan ka va pheya mi omlo deuh na hmuna chuan kan kal pheya a phone a chuan mi a kola uzaute katan tungei ni soite a ti chuan ibial nu chuan ka chhiahlu alo te lova pakhatin wang lo mai te ithil sui ngak ring tu kan om hi a ti le khera I pian pui ni si lo I UMM a ron ti tamaya athil sha du a she zo chu kola da maka kala en reng thung a chiangim a lo ti chuan chu po ni se boya han in ti kher ui nei ti po min shilami ka ti chuan ka u tak ani lo ma se ka u ang che in ka en ti in ka na ra pe le tu chu po ni se ka thik tho nin na ra la hian ni pe ve chia ka soi tu she lo tong ka mani lo nui sukin boite athilan lo thon ho chu kontara kan valam du na mi ati chuan ingtik lai tangin nge boi pui chu boite alo ni a mit multi kang zeu pa ka ti chuan lo kiai sukin kanu pui thu ka oi tangin kan nui hak ka methiwa pian hlim khan a ming phwa kan chang ve si lova ka kau tuat nan boite a ka ti lain a filan boi pui a te tlata anote lai changa boite a kan ti chuan a te ve kang a thang thei lawang a ti cha la ka thin rim ve thei dan chu ma se kau than to chuan leya a beta ti ngai na om chuang lo boi puya apate sumsuya ne nanin oma sumsuya bula to hi chuan tu dang hi angai to lo anu le pate taknyal po hian kan la tha thei ngai meu lo bike chuan kan in phur chuaka counter sang ani mai ba ka an lo thon na ho kho counter a angai pok si a kan tlan kwal na samaya pani khatle kani doni mukati a alo nu ka a chen phei chu kutaken mai theilo te an ni hloma pakhate te chuan kan thiar ti ila countera kan da khoma du sakpui tu kan nga reu hle mai chu mai ba ka a fele lo she tu te ho chuan thla an lo lak pui le thul a chen phei chu kum som pathum som pali bor velan nyang thilan sheman ve khop mai pakhat phei chuan u a mani khalu ma se nang mai la mel thazo kani hi a ti shama alano pan mel buk si a makka tireu tak ani bike kan kena wangin kan keng siang vek ton lova taxi chuan alian zwal pui ho kan phur tira in kan thlen chuan pazuyan e boipui chu pathian mal somna vadung ni molmol ve alo ti a parcel vel chu kan honga pakhat phei chu number te le alphabets no pangtana changkai deuh mai hi ani a aman pu atau khopang an thil lo thon tlang pui chu korsu te phei khok te le thluak sorbing na lamte po nuka thalala story vero ka ti chuan phone a phorwata a story ta anyang zana chuan adu du kal thei tinana na chu an thanem ngang mai ina po chuan kan ling manglova pona chuan tleirol te le a Philippines te ti ve nge ila an in soidana ni miawa ti ang chu an oma apute samu ate unaw po thilpek lian thatak tak ne nan lokala lekha atwam moi ve kani a cake vil ma a chuan kan rim thladen dena happy birthday hla sapa a thil hala lo phu chuak chu a hlau le tlata kan va in thlem le ri thin tleirol te ho chuan boipui pom tuma thla an lak don te chuan a tap zela an ti hlei theilo an lum te reng nen soi mai theilo a filan thalak pui tu ani ol lova som pakhat vela an trina boipui po anar le set to voin hi kanuna mi poi mo berte a pian cham voi khatna che ani a kan chung ko te hlim tu te reu te kha ani a fing em le bengwar tak pathian ina pe buka anu le pate po min te hlim em thina ti in abeng bula kaphun sarsara nakina chuan college te alakal ve anga
mei che du ron khopa mel tha le hleitling ani nu a anu le pa te enkol pui turin nu pui thata ka nei le anga chu chu kan du tho samani kan mutu na apa in lom thu soin atong trai le a felabula hi chuan ka thla amwang thin zinga chuan a gift tun chu a khal mial miala a tlei pui em mai le nga la chuna chuan a pi ti haunin kan in omni leng le to a fela service a nu sai chu an lo phone awang chuan a thawa a lo let le chuan din tinin na wa veitan ani chu a ti chuan ani mo ka ti a kan dan hian nu sai po ti hlim ti a mela sha ta pazuya ba chu malo chuak ne na po chuan a lo soiwa ta tu pani mel kan mudu na ni chu keilo phur fal le pek nu mi pange mi chia ni ang inrin sia kila ka ti chuan inrin sia kila ni mai lum a ti a kan phur khop kein adula lian sia mi pa ani karing ka ti a nu sain mi chia ani aring thung din dini pasal tluanga chu kan kol deuh ringa tluanga chuan avile thut thu thina a ti chuan nu sain zana nei do na niang a ti le a zana chuan kan ming thapa dariat vela pun ala nei mai si lo nu sain a veire dana me chia ni chiang lutuk a ti thul keila mi pani don alian nga sangchuak lok thelo niang te kalo ti ve thunga pazuele a fila chuan in khelan en daya an ngai sak vak lo niang dar som vela chuan phone call kan dunga lauta ada zui nga la phir mi pale me chia nei o ti thu chu ani thu lom takani nu sainin kan ban ton tu na inwanin kan zuang ora kan zuan lai po chu kan sheman lo a felan min lo nuya pazuyan nutlinga pumpa fa po nei ve to chu in ni siamo ati chuan nu sai na thu soi po ngai ven lo chuan kan ring dik ve ati thul a felan drama ang mai ati chuan kan dan chu drama ang veu ma se drama ani lo tlata a tak takani kan lom ve mani tluanga chuan alo video call la ui andu omzia so kapom chak lutuk ka ti chuan a felan kan siam vele mai du ni muni tiang khopa phir lom chu a ti chuan ka ngok sok soi hun le mun po sheker kur lo din dinin amwan aming phwar o a ti chuan kalo o wata karil ru a minga lo lang tuar ming phwa hi ralle lamatangin phwa chhalawan ti wangin kan chungin nu sai te nen chuan kan chuka boi pui chu arui kan lo em lain nuama ti phiana kung sira pangpar lo par te chu akoka papar atifak vaka kan lo nui pui le thin kan thlen chuan intifelin erong te kan bol nu a zanre khama chuan din te inlam chu kan pan nak ka boi pui hi kum khat le thlani chau ni ma se du ai na hara pompo chu adu silawa kan in kwal reng mai apa ne chuan kong lai ya chuan an in uma anu a din te in chu kan thleng ta sha ma kan rilut le pop tu tluang anu le paten min lo dong songa a felan boi puya apoma nu sai nen room lam kan pan thung ui andu omzia hi ka fati luta phir hi ka odve thelu tukringut aming chui phwa na lim lo en chinila ti in din dini a thawata na le mi pa karin dikwangin mi pa ka phwa jok tu ka ti chuan alo bu zeu Gabriela la du sanga ti in tluang ali din dini te fa phir u jok chu ka fa phwa saka din dini chuan even phwa thiam em a ti chuan kha ni mai ka lo ti a kan nui dun le hak Gabriela hi darkar khatle tle mina upa zoka din dini bula Gabriela naw ming chu tunge phwa dun ka ti chuan apa in ka phwa dun atia a ti chuan kan nui le ri a phwa to im phwa to ang chu muli inge kan nula mel thatur ming chu Christina lal fak umi apa chuan phwa tur wa shive ka ti chuan she khop mai alo ti sui sata nu sai chuan Christina chu apoma ke chuan kaming phwa nge Gabriela chu kapom ve buk din dinin khungi uma ma hi a ti chuan zorin puya harlu tuka in puya ka umpui tirani so ka ti chuan alo nui na samai in lama chuan kan ho pheya boi puya ka oimu a amuthil hi chuan harveu thin ma se are rui zil a felabula din dini fate panian mel that deu thu ka soilai chuan min lo pot chata
apa an chuna an che fir e mai boipui hi chu an tluk lo dewani hi nui ru pa chuan a ti a zinga chuan then omte hawan lo lenga naute boipui ate angrual vel hi an ni a an in kom ve na sa hle a chang le an tap thul tlai e rung bol lai chuan ati dan ngai bukin ka thil ti chumin ron pui ve phe ta tuma ipa ina kau che so vakal ro le ka ti po chuan kala nekin ka thil soi she lo ang makina afilan ron la ka tumbuk si lo nin a du dan chuan ka tira chem te vele lo khoi don chuan choi sonin afila thutna a chuan ka wada thara ka kal nal anu a chuan pona anwa in pom chuaka boipuya nui ri hor thomina zum ngal chat pon hi chu alom ve chiang e ti turwa ka lo nin chamrei chu kan tum vak lawa naktu ka chau kan tuma zana ka in siam lai chuan nu sain mama bui lo tlan te u ipa hi kan room kong kharbeng dat nu sain run ti chuan boipui mulai chu tlan sanin man mo setin room atangin kan tlan chuaka ka pa chu amit menga pol ve ka hlau thong lu tuk chu ka khur der tera ingma ka ti hlei theilo afilan boipui khawa pum ro ati a thotur po chuan tha ka nei lo afila chu kan room a pheiwa ta boipui chu aron pom chuaka ka lo lawat motora la chuaka pazuye chu kan zon lu ta damdo in kan thlen chuan doctor ten aizol panpui turin min ti a muangchang lovin aizol lam chu kan panpui a jing lama kan thlenga oxygen chu azo lek tu a an admit nga la ka tha ala khu ring tho sumsuye te po an lo pheiwa ta a tha chho zel do ni mukan ti lain amaran mu lo thu ta kan ngai chu a tha thei meu lova zingdar som pakhat vela chuan a tho ka ron boile tana doctor den thei to pan chu a ma se pasuya chuan chundar som pani le minute som pali a chuan chatuan ram in pan santa ani makkati a min thong tak zet ka pasal pa ni ma se ka patak nin ka enda na danglam lova mangai na nga tak pa ani doktorin ka pa to lo ti a soi chuan ka soi ve ka boipuya ka pobuk si a felan min lo wan wat Emily chuan boipuya chu alo lawata ka tlutur chu min lo wana ka trap homa doktorin pazuya akalati chu oi harsa ka tingang mai kamu mangni se ka vanti tak em ka trap chuak le homa ka nu le pa ka chan kha chuan karil ru ana a ka trap thei lawani kha tuna heti hian ka mit nge in ka pasala pa ka patak ang chi amin mangai tu ka mu chuan karil ru kha ana thar le ka tilo thei lo ka pa chu kuanga an zala motora an hlanga tinge hetiang zoza hi kan chunga athlen tak mai le lalpa pa ka nei to lawa pachatak min pele a kan kyang atanga hlata ka kal turini tile si ka tuar dam theimut lo ke a filale nu sai te chu pazuya ruangan phurna a kan chuanga nu sai ke en le thin ka khongai tak zet ke ma a fila ka inchan hian kana tak zet ka tap le thin ka tra na sat wang ni mo ka soi ve ka vai ruai ka hoi kwala boipuya kan bula omlo ti ka sha a fila ka va en chuan pazuya kwang lam chu a ena amit sen vek ka mu chuan ka lo na ve zok mi pa an ni wangin ril ru na ngai lo wan ni lawa a tap thei lo ti na po ani lo ke ni ang hian tap ve hom thei silang chuan a zia om deuh ma na ti ngai na ka shelo nim dan po ka shelo ka vakwa to pa ka insum zo lo ka tap le vak ka insum thei lo ani insum chu ka tum ve alum ka lu a chul heu pa hian a thale vek mayang to sham ru ti in min la nem ta so ka boipuya ka ti se pa Emily te bula a ti chuan ka tho hwai sumsuya te bula om chuan ka ngayangam tlaya chuan kan thlenga dini chu pa tinge ka shat lo lai min kal san da ya ti in a tap homa ka lo na thar le ke mi pun ka cha pui theiania dini tan phei chuan anat dan tur hi motora tanga ka chuk tur te chu ka chuk thla thei lova a filan min lo hlang thla a in chung chu an lo thiat to a ka en le thin ka oi phal ngang lawani pazuya chu YMA in an tlai var puya boipuya po kalak mulo atlei viawaniang a fela bula ka beideu chot renga mundanga omdon pun ka thau kang theilo tha ka nei lo ani a felan
khuma vamula I chaw lu tukang ati chuan kalo nia la kapa hi tun che alom ka mu thei don mundanga changa bazue u naute an lo thleng chu an tap hom homa bazue hi pachanga ngani a ui tu pu anga viau amote takngel pu afanu angin min en thei tu kha ani mia wa atop nan tak tak kapa chu ka ena pa lo thole ta che kan la thalel chi asin nga tinge shelo ang makin kan kauna te hi min chan thei lo ka ti chua khoka din dinin min lo ko in a chap hom homa tu ama chu in nem thei kan om meu lo kuang an chin don chuan ka ngai ngam ngang lo heti em hian ka twar po ka ring lo lo dan ka tuma a felan min lo pom bet chot a thlan tur an lo lai na lama chuan an zon pheya din dinin min lo ko a felan min wan reng thung pastorin tong train aman te chuan ka ring phal lo chu ka mit tuan nam le thin din dini po chu ti thau chuta pazui an choi thlak lai chuan nu sai chap hok khokina zuya in chu are ruya pazui thomte boipuya chai thomte sha tur om to lo chu ani na ka ti chu nu sai nen kan chapa Emily in boipuya en kol topa nu te adu in min lo pe maya a fela atong tlem hle pazui ne na kan in mu tir khan afanu ang che in min en ngala amau ni na thengil chak khan min dua ta ni kha cho kan e te chuan atu ama in kan e tui meu pun karing lo thla hia la veya nu sai kan om pui chota Emily te chu an cham rei lo an ho le nga la tlai tinin pazue lo ho tur chu nu sai nen veranda a chuan kan nga ka kan la ngak chuak thei lo bui pui po hi ka boi pui em thei ri lo a fela bula hian pial ra hi lo ta lo se kanu le ka pa te hi kan mu thei angim ti in ka zot fa wa min chang ngai lo ma se keima sokin kan thi huna chuan kanu te kha ka mu anga ka pa te chuan ipa pu ka ti chuan lo nui sukin pial ra hi lo lo ta se a ti chua khak thachan ve avele meu chuan aizola pheyangai to a felan kanu chu kan bula mai turina soma a hupur veu na chu ama hi kan ngai to ve bok si ama angkhan nuvalai tak angina lam to lova a me la thimru izela muhar kalauti ve takzet ma se nu sai chuan inbula ka dai chuan tu in nge ipa thlanti faita ang a ti thina a filan kalsana she bok si aka zen te chu a bekwala te le megdalini te chu nu sai ompui tur chuan an lo chuk thla pathian zara pazuya thina atangin kumlina ani ve to kanril ru ala reng thung a felana sui thina kapa kha mani mamu le kan man tur kan ne ve the tur angchi nei du ve kril ru pu thin chen omte le midang ban boi ngai lo in tau del tu mi ani kha ka chum a ti thina a soi ang tak tak hian a fela hi pazuya ang che ani midang pan boi ngai lovin ama hian in tau del ve ka zela a scooty noya la hian vim thengsil na apai ve sia a chan ka zo hian a tangkai a ti deuh tlat zel boipuya school kaltir kan tum ve ama phei chu a phur te chiam lo a pang hian two wheeler ka khal ve du me chia ho pon an star zok tuna tangin na ti to a ngai na hi kan lo tunge shi che ka ti hian a pate a ti thin kan oi lo phal lo a pate a hian a zir mia walum ka anei buk thin si tunma ang thawin asamala zwa sei fur buk sumsue te pun fanu an nei ve to boipuya in kumni in naw thung apa chuan scooty na thla thina apa du thu sama puitlin ve ti na ani chu ama khan fapate neila ati thin ka ti khamu an in phur chwa don hi chuan boipuya ai hian apa hi ahlim zok ma se ka khwa har viau thung zel boipuya thian kom ve thin bir apuya birthday a chuan kan chungin min soma boipuya a local chak ve buk nen kalpui kan tuma an lom pui viau angim le ka ti chuan pui ve ang ati maya apuya nu le pa te hi mi hausa chung kwa ve ve atanga in ne yan ni an lom pui khopang dressero ka nei tha viau lo thung ma se henga hian kan boi vak lo pathian mal somna ani dress thomno ti vel hi ka ot em lova a felan ti hian min shil thin pon lam lan changkan ngo thi ani ber lo chungri lampo hi changkangin ma son ve se
mi lavin ilzokila bil chian ngamin nungila min she Ziaktu ten min soi chia in kan chanchin a chezongin engma soi turan nei lowang ti in ama she chianga bel Ziaktu te chuan aril ru tha chia kan she chauzel chu ani ber hi mama thotoru ka mai ve lo chul kwal tu en tum chuan kameng siar siara ka fanu nei chun Gracie zo than zwali ani school a kal ve to a school kal hi a u te anglo takin a chak theilu tuka jing khovar ma atangin min lo kai tho thin school a kal chak wangle raima en na awang hian number te hi athiam ve ka kumli a kan kal tir ringota ni tin mai hian a hlim em ring zel maya Gracie u cha hi riu ben rin sang zela ani a class 9 zir lai ani ve to a boipuya class 12 ani ve to a benanen hi chuan an changa khat vak lo benale Gracie hi chu in thau ve tak zong chu an ni ama thoto ro le chung fia manglawa Gracie min lo soi chuan ka pasal tun thleng po a ami sia le min mangai da dang lo chuan sisi ama kha amutela chuak re alum local ro kan in siam don ya ati chuan Gracie chu a thauwat a fela hi pasuya te thona a khan an la lut ve na chungin a na a regular lutuk lo wangin ala service ring zel ve mai ro ka ti hian thuteng chu ne a ti deuh tlat zel ka va thau chuak chu an lo in pe me ka morning wish min lo pe sap sapa ama kanun nen ka chuan in ang lo tak zong chu ani chu an lo in pek lai chuan Gracie form vel chu lak ka tuma ka da na a si lo a fela ka zo chuan arin te an no sak a ti a benale boipuya hi chuan Gracie hi an duat ve a Gracie kan hau te hian a u te bula atlan dai zel a changle an bula ri angin tlat zela nu hei engtia thle tur nge benan min kau na lam chu kapana apun fen no dan chu alo thiam lova kan in shil le ri a skuli kal do loim ni ka ti chuan i monu i pangpar te su ta son an ngai to sia kalau pui vi ang chevu in chu a ti chuan a chala ka pensak alo nui heu thung a chani soidon nge ka soizo ma chuan vun turan ti ka thengil da ya mi sakir si alo ti wat be sei ni takamin mel chuan inawi thanga I u le inaw school an kal chungin an room le ka pangpar min ti fel puyang ka ti chuan yes ti in min lo chuk zeu pa chuan anaw bula chuan awatlana awa han ha thlak thin tak tun din muna hi chuan school kal ain in chung ti fai kan thlang jok chu ani si a bena hi chu atet lai pu in a school kal tur te hi thlem fe angai zel Gracie ka siam zo chuan apa in ka watha pa mayang a ti a Gracie chuan au bena a ti deuh tlata ka tir ti a shat wang ani photang a fing ve rewa hei te hi chu a u te kan hau te hian mun te alo phiata kan thin rim mela mu in min ti nui dan tur a zong ve thin benanen chuan scooty chuan an school lam chu an pana boipuya pu alo thau chuak ve a vuin classical do lo mi ka lo ti chuan do nang ti in bathroom lama pana zan lama hian a be ngek zela a le khazir hi zingda ruk mela mukhat khop bena alo ho chuan chu kan eya chu elain benan apa chu chome awa so a boipui alo nui huk a filan engthil ngei du le tak ka fapa a ti ngala benami sia hi chu kan che chiang ve thokhata ni a thil du a to thina wangin sangko kai lo o ka lo ti sa a ani lo chuan apa hian a le sak du le mayang lo nui hewin kai te su e pa I mu class 9 te ni ve to hi chuan a zunga za hi kan she thiam vek to lova net signal a cheve book sia wifi hi pot ve ang u au boi pu yapon mang tang kai don e masin a ti chu kan ngai to don nya apa in lo ti a anui le hui to mai kan na lai takhi awa chuk dewa wangin signal chu a thate chiam lowa kan nia lem lo chu e khama chuan benan thleng sila chu a boipuyan mun ve la lo ti fai mi hian fami pa upa zo kai nei sia I boy rei don ani kha an ti thina ma se ka ol ve lu tuk thau an the ang hian min pui ve lop zel benan apa awa tha a motor awa servicing tir dai book si a bike chu kan lek chuak wak ngai to lo boipuya kumtling to ma se kan phal wak lawa tul top kho ka lo chuan ke ni pun kan mang ngai lo bena alo ho a u awa tha le a ke ma che in ina ka le to
an bo dek hi chuan a re rui zel nu sai po aron chho zeu zewa Gracie te u nau hi angai em awang ani pakhat api alo thlen hi chuan kan phul hlut zel din dini te nen po kan la in bereng zela Gabriela te u nawan nei khan nawa chiat le a doktorin anei le chuan a hlo om to an lo ti awangin an in siam tir nga la kan ngai to veu lain an tuar dam thei phian bena scooty tel lawa lo ho chu a chan kalo zot wat u boi puyan kalo ho tlai do na ti a ti thave mai buk run ho tlai turin nge ti don le ka tiril ru nau nawa pangpar veli in ka ti fel fai lai chuan soinun ngai lovin min lo ti puya kan che chungin Gracie te ban hun alo nai to a inau te ban hun ni to ni hi ka ti chuan kalo shwai do na mi a ti chuan ka en zuka noi lama bi thlarai roya ama in ka shwai ve e atia pakhatin lenga nga ti a pakhatin alo hnel bik lo zan thlingin an lo ho si lova khata kamang an man zia kha o scooty boipui na keng dai book si a bike chu kala chuaka kan in ko ta ka da chuan benan anu hi chu I in me ve chiang alum alo ti chuan ka nui saka ka tlan chuak tur chu iwale range a te sha ma bike ka tanga chuk ka tum chu in chung atlan lu dai lo leng suang che ka ti chuan in chung a tang vek chuan ole boss ring fashion hian alo ti a kan orol te la hi a ring tha thei mai sia mo Gracie te school ka fathleng chu a thian te nen an lo ding reng to a bike ni wangin an lo chuang ve du tlat lo ka fanu chuan anunga ka chuang ve du to a ti le to ala naw dewa wangin a in chel nge theiri kan rin lo wangania ama a kan chuan tir thin anu te dor kan thleng chu ata le dat to Emily te dor hi ice cream dor lian pui ani a an omna alai li buk nen an hlok thei hle an dor kong ka a chuan AC Emily fanu hi alo ding ku ka Gracie a in kum khatin anawa Gracie le AC chu an va in kai le then to an in ngai thei sia kan omna in hlat si a an kho ngai thlak tak tak ani Emily nen kan in mo chu kan ri le chul to nutling ve to veu ma ila kan dun hi chuan kan in ngai ve thina kan ri le chel chul thin thil kan soi mol mol lai chuan fridge hi a hunga mit san eu pa in grape juice alo phura kanui suka nakina ka ti chuan ada thale maya Emily chuan ui keini kan AC ve chu mo school kal chu soilo ABC kan zo te hian 1 2 3 in min chang dai zela apa pun afin hun huna kan kaltir ve mai dunya a tiringot a ti chuan a thiam ve mayang ti in kalo changa Emily bok chuan enti lalboi pui hian belnu ne ni lo mu a ti chuan mel sukin ka shemya lo asoi ngai si lawa ka ti chuan mani alo shwaya ma semo alo shwai nu chu anung changa tha ka ti chi ni lo ai upasa thiam lo mel reu lutuk a ti chuan a hun ve to lum ka lo ti maya ngai zong nei hi kan caption lawa film khor tur ro in kan changun viau thin lo thleng thara omem ka ti chuan ome I hon ve do na mi alo ti chuan ka bung ata bin bena ina oma hon ve ngai ka ti chuan tinge school kal le pek lowem ni a ti chuan kal lo le peke chuan lambu liana ni so ka ti chuan alo nui hukka ke ni po jacob hi engkan anglo bial nu nga em ani mai alo ti chuan shat sama ni se ka lo nuya jacob hi benane nanin kom china bena ain kum ni na nau thung amel te hi adikreu zeka chu wang chu anyang alak reu em ni ice cream da na lampanga chuan ka fa pheya ka en kwal lai chuan zauren pui ti le e he si nang me ini umami ti ri wang chuan ka fa chuaka boi puyan min lo muzui zata aza mel em mai le ngal alo nuya e he nu si shwayalu a ti chuan kalu kalo bunga ta in bang to mi kalo ti chuan Gracie lo tlan phei a in chui tlu a chapa a thian nu khan atung thau mei do ni mukati a chutakara apun fena Gracie thil ei lo kai chu a phun pui nui ya Gracie chu kanwa boy pui wata a mui chu a thi a thian nu chuan min mu chu zakmel puna lo chutakara apun fena bal kai chu na nimina ka su chia sin a lo ti chuan boi pui ka mel sewa nu kan lo ho har lawang ti ina put chuak dor dora
afamak nok nok ve Emily po chuan alo ti a ACT reuh chuan chapto su oboi puya thanu kha kan hau shep donia aswal e mai ti ina thanu mitui chu a shove mial mial la AC tongkam wang chuan Emily nen nui kan in sum ngar ngar Gracie tabang zau chu ice cream chu pektirin kan ho nga la in kan wathleng chu bena alo phun nui nui ya kan nuya zaru lutuk in van rei em a ti chuan inute dora inau ka pen puya lum ka ti chuan ka du ve a ti nga la do kana he lo ero ka ti chuan alo pheiwat Gracie eina bula chuan plate swak chhuakin a ve a Gracie in aurinte auboi puya thanu ang swal deuh khai nei ve a ti chuan bo mel zetin benan min lo ena ka soi chuan ke chu ka nei ve lo nga tingi auboi puya bial nu chu nek shep lo kha tiang te kha chumo tim vak lo tur a ti chuan ka lo en ring a sheve ke moni chu ka ti a thil shati neim ni ka ti chuan alu a thinga noi lama en dai do ta soya piangin noi lama en zia a chu chu she tur khopin ka fa pa hi ka en kol rei tok to inei lo tak tak ami ka ti chuan engtin ma in min chang lo ipa bola soya ngai khel zo ka mi ka ti chuan au boi puyan soi lo turin min ti a ti lain boi puya aron ho a kun ring chunga room lama pan tur chu kalo ngai theilo nangpo zaurin pui lo phei rang ro ka ti chang fak je pin nei nge thil ti swalin nei zo an mel phadui wang chuan thil ti swalan nei ani chu karing ber zo ka thinarim shan lawania ka ti chuan kun ngul chung hian an u nau chuan an thu a thil ti swalin neim ka ti le chuan an ngoi ring in tung thei to loim ni ka ti vin le thak chuta Gracie chuan in thak ka du ma ti in min lo bana in thak ka du wang ani lo a u te ka hau wang ani ti chu shema ila room lam ka pan pui tho Gracie ka thak mul mul lain benan nu hei phone ti in a pai na bedu che a ti zum ngal zata ka lo ban wat bena biak sui thei lovin a phei ngal ta ya phone chu ka beng bula da in ka chang ngal zat boi pui te school principal in boi pui chanchin min lo zo ta tun lai school kal ngai lo thu min lo shila a ti chuan ka saphat engtin mu ka ti chuan in sum deuh ro chuan an chan dar zat ka zo khan boi pui soi ang kha ni lo high school ho ne nan chan dana in angreng a ti te chuan ka thinarim to tak zet min lo bum reng thin ti na mi ka ti a ka lo hodun i lo haule bor borange ti in kan in biak na chu kan ti top suya boi pui hi hetiang mai mai tur hian karing chin ngai lo karin ve ber ani a karing phal lo zok an pa in a chanchin a ron soi dan chuan engma ka zot chui lova ka va chwa chuan an una chuan do kana an la renga zaurin pui vein thak ta che ka o chu a changlam ma ani min en lovin ruma alut nga la bena omna lam ka pan chuan nu adu dan ni big fek lawania ati chuan a school kan bo thin hi alo shadai to ti na rem sangzel tingi ui thu pui ka ti chuan angoi le ring to bui pui alo chuaka apa alo thleng ve chia buk thut khom na pin dana chuan kan in sui pheya bena le bui pui an thu kun ngoi renga apa nen kan en ring apa chuan boi pui kan in ngana ini kan ti to kha arinte nangpo ati chuan an langoi ring khungi school kal lawini thin boi pui a mel ring pa chuan a fela chuan na ti dam dia ya mithiwa point of view kanu le pa te kan ma thu chu ka za tak set kanu mel pu ka mu thangam meu lo school hi ka kal tha thei mya lova khanu phiang sin wang vek kha Margaret nen hian class 10 atangin kan in sui to atira chuan ka tu ve om ka shelo min zui kwal ringzel kanu le pabula ka soi ngai lo thung class 11 a khan ka chante in zeu thin kha kalo in ve a in ngai lo ti taka ka rui ma hle kabula form pon fen ching zet ne na chu ka mu khan thei hlek lo voi khat chu kan se swala khata tang khan khanu te phiang sen khan kanu le pa te shila avo ve khang langa kanu ril runat lo tu ka hlau nen adu dan angzel khan min tira tuna phei chuan min mangai tak tak po hian karing lo ma se ka tha thei lo a money point of view boi pui thurun soi wang chuan ka nging dot thei me chia te hian mi pa hi kan van control ne thei ngai veli kan ngoi renga a fela po aril ru boi mel hle
Gracie min lo cậu vàng chuan chau kalama chuan ka phei vata abul ka va thlen chuan min lo nui sa nga ha adam thine engei du si ka ti chuan mama a ude ka hau to su an khongai thak a lo ti ve rewa abula va thu thla in mama le papa te khan kan hau hle nim thil thadeu khamo kan shila ka ti chuan alu bu ve ngat rewa cho kan ei lai te chuan atu ama chu kan in belawa Gracie alo chong le zeu ti lo chu cho e khama chuan ka ti sui ngai me lovin an u nau chuan an lo ti fil le a engma kala soi du chuang lo Gracie chuan kamuta chuak ati wang chuan ruma timutur chuan kan in kai pheya Bible ka chhar zo nu a mama thinrim to lola arun ti rewa ka thinarim hleinim ka ti chuan mama a ude ka khongai e ati chuan apianga ka peisak mama a ude ka an khongai thla ka ti velawa mi alo ti le chuan inga ti mo ka lo ti vele a mama choi lai pun a pa le nangma kha an lo en zeu zeu thin chewa in be du silawa noilaman en le dai thina chung fe lo deuh hian alo ti ve bar rewa nang chu fel deuhin omru o ka ti chuan alo bungat chuan I thinrem to lawang te ro a ti chuan ka lo nui sak promise ti pa a kot chung te ron phor chuan promise ka lo ti ve le wata inrin ni chu school kalni ani lo nin kan thau ma ngai meu lawa daria thi kan hol thuak zel ka va thau chuak chu boipui le ben an lo thau chuak der to a in va thau ma om ve ka ti chuan min lo en pa in thau ma vak lo an lo ti a kan hau to le thil kan du lo dan dewa an ti hi chuan hau hi an in thla shun om zok an in thla shung theilu tuka ma se apa ne na kan du dan cha ti ila nu le pa chan chot chot ai chuan a tha kan ti na zok bathroom ka lu chung chuan e rong bolan lo tumaniang an ri rak rakha an thiam chu karing shan lo bathroom atanga ka chuak chu an lo chhum ve thlapa an be ri em mai le nga la no engzat ngin chhum ka ti chuan boipuyan noli ati a kan e siang do nim ni le o ka lo ti a anu luka a felali Gracie an lo in pom pheya in va thau ma hlum ve a lo ti a Gracie chuan a u boipuya zingkar kara tangin ava in pom tir le to ka phone rik wang chuan ka phone rik na lam ka pan phei vata nu sai a lo ni a o nu ka ti chuan chu khamin lo chum kep ru ka lo chawa a ti chuan tu nei lo tlan tan to ti na mi ka ti chuan o ni e ni zana ka lo phone theng hil de che u ni kha a run ti zui zata o kan lo chum ke pangche tluang de winin lo tlan tu nia ti in kan in biak na chu kan ti to pa no pang hau bula ka soi chu an lo lum le ngang tu bui puya arin ti anin ipi om na room tur vati fel ro ka ti chuan an kalwata Gracie po chu a hle theilo a phone deuh ring an chu chum chu a phi thar ya vin ka sha a phi theilok lo wang chuan ka suana ka hong chu ko kar china lo in kwal angkha an lo wa reng lawa a ut vek le ngal kan khwa hi avar meu lo keiman chu ka chum thale veka e rong bol tir se an ngai to don ani hi tun thleng a chu chum dan po la shat lo reng mai chu kan e lain arin te khonge wifi chui bai pui don a felana ti chuan bena mail in thak zok chu ka va mum mana au boi puyan min ti pui don a lo ti chui sat Gracie papa esite dong atele nu nui te nen picnic ve ang u a lo ti chuak lul dong ale nu nui te ati hi berbur ali chim chia ate fa an ni a Emily fa te nen hian an in kom tlang vek zela tle min an nau de uhleka nu nui hi chim chia afanu ani a ani phei chu kum khat mani kha na pum hlum chawa berbur fa pa dong a phei chu thakwa le ti ba kalani lo a fela chuan si khan picnic alo chak ring ani mu kalo shemya lova apa ina ti chuan alo nui thler duaya het boipui nen kan lo tirwal thota chu ela hian hetianga nui vak le in fiam hi a that lo thu ka soi jing hle a boipui hi chuan a zom thakhop anaute pani hi chuan an lo thei ngil le thin Gracie chuan sorry mama le a u alo ti chuan ka lo pungat thengil to su o boipui an alo ti a bule ngau to Gracie chu e khama tangin picnic a soi ringa a filan ama kan in ngai zon tir velaya chung ko che chol group kan siama khan awa soya
in rin ni chu an man buka an reply zung zung no pangchol hi tho chana ni wangin chuta chuan rem kan ruata zual bui dong dong anu kha aphur ber ber atanga anau sen pum ber si hi aphur lutuk chu keima ni zok po hian kalkan chak to zok tlaya chuan api chu ko chua kan hmuaka nu sai zin tu reng reng hi chu kan pa te chen hian kan bor thin te chu kan shat pui ama mo tur ang chu akeng vek zil emergency pal hi ati thina boipui aten kan local ve anti thala wangin an local ve a motor chuan kan vatlan pheya ko chua mai lo wangin counter kan pan ngala rin ang nge in alo bor le khop boipui aten an lo chi bai sap sapa Gracie na lo kwa chot nu sai chu a in thlashung nge ni anunga chuan thuta tum tlata motor seat ma hi kan kian thina kan nuya za em thung mi in thlashung mi ani a kan she thiam lu tuk chung po hian a in thlashung lu tuk zel si nin khan tikhana ma khan in pom ro u ka ti chia chu a thu ve sha ma benale boipui an lo nui pat pata keipo ka bang lo kunga chuan Gracie chuan thila zo lo le thila shila an in ngai ve nga niang in kan thlenga bungrua vel chu motor atangin kan la chuaka api mu chu an nga khlel ti chu shat takani si chu aswang ara keipo api tinen chuan hlim takin kan omta a atopta